tun tuma kan Thawnthu ngai thlak le tur chu HMANGAIHNA LALPA ti ani man lai hian pa pakhat hi a oma fanu pathum maneya ramhmul damdawi te la khawmin ei a zawng thina ni khat chu fanu Naupang ber chu a hruai ve a huan pakhat hi an va thlenga thlai te an la khawm tana chuti lai chuan a fanu chuan bul ui lian fahran mai hi a hmua a pot chuak ta a chu vele tark mi pakhat hi alo lang thut mai a ani chuan engwangin nge master kongka I hon tak mai in lu nge anga yang ani chuan eng ang shem na nge pek don chu ti chu alo ngai to mayang aron ti ta maya leihnuaya chuan an chhuk ta a an hlau lutuk chu dam lai ai chuan mi thi hi an ang ber zoka an thutnu chuan savashing rong hi lo kala thirbel dara bok nu te a chuan aron in buala a in ti hul le a tlangwal hmel tha em maya hian aron changta a dark nena chuan hengmi te hian ngen du ti in a han zota ani chuan lalpa anni hian bulwi pot chuakin ipu kongkhar an hong ani ti in a changa apa jok chuan engtin nge helai hi lal zom in omna ni ti kan hriat ngotang ni ka fanu hian bulwi thatak mai a hmua alom ema a pot phoi tamai zok ani alo tia chu tlangwal chuan a chu tiang chu thilom dan ani chuan I fanu chu heta hian kanu puya tangin a om mai niang chu he bora hian rangkachak a oma lala kal toro I fanu I hmudu huna chuan local la mani in ang mai ni I om donia atia apa chuan rangkachak chu ala a akal bota a master le nula chau chu an om dun hnu chuan master chuan Rosella hei I hmu ang hian tuna chuan helai mei hi ini veta e atia chabi bor hi apeta a ani po chu a hlim hle mai ni khat chu savashing omlo hlan chuan a unau nu te pahnih chuan rontlo an tum ta a pasal chanchin te an ron zota Rosella chuan a pasal chanchin a hriat lo thu le hriat chhuah tuma beilo tura a intiam to thu te a lo hrila a u te la chuan hre chuak ngei turin an lo tur na sa mai sia a topa chuan an min theita a ti chuan sava chu alo ho chuan mishinga aron changa chu vele chuan Rosella chu lungai mel takhian alo oma a pasal chuan engthil nge thlenga ti in a zota Rosella chuan engmani lo alo tia a pasal chuan min thrilla tha zawkang atile a chutiang chuan engemaw chen chu engthil nge thleng ti azo tur chuan a om phota a topa chuan ani le chutia hriat du tlat chuan ka hril meng che I hming hi ka hre du ni atita a pasal chuan a hril chuan atan a thil poi ber ani don ani tia a hril chung po chuan a hming hril tur chuan a ti tlat mai sia ti chuan anupui chu thuthleng chunga arangka chak chaw tol chu da turin atia chuta chuan a ke asila chuti pa chuan Rosella ka hmin chu hriat I du tak tak em ni ti in a zawt le a ani chuan o ti in a lo changa chuti rual chuan chaw tola tui chuan a kawng ron chim ta mai a chan po sava a chan to wang le apuma alu wang ania ti chuan a zawh na ngai bok chu a zawt le a anupuin o alo ti vele chuan tui chu aka aron thleng ta mai Rosella ka hming chu hredu tak tak amo ti in han zawt le a Rosella chuan o du e ti in a chang le a ani chuan hei hi hriang che ke hi HMANGAIHNA LALPA ka ni e atia a soi zo rual chuan a bo ngala chuti rual chuan rangka chak chaw tol te lal in te po chu a bo ta ngal vek maya Rosella chu ama chovin rampa leileng a lom reng maya tran puitu dilin a au chiam maya ma se tu mai nan chang bok si lova chuta ka pasal bo ta dei mai sia ke ma chovin ka chua ka pasal ka zona ngai ni atia ti chuan chu nu khongai thlak tak nu ni mai tura raipor teuh mai chu akal tranta a akala zan alo ni chuan hmun pakhat re rui mai omna hi thleng ta amang angin abeidong hle maya engtia ti zel tur nge ti la hrepok si lo o HMANGAIHNA LALPA isoya chutiang chuan I om ta ni hi rangka chak chaw tola I om lai ni bova
tuna he nu khong ei thlak takhi tuinge omna lo petang ni tin a au chuak ta hial maya chutia a au chuak chia mai chu hring ei pakhat hi alo lang nol maya e hiao lak tlak lo lutuk mai ka wa pa zongin ivakal chuak ngam jok ve aron tia e ngal mai hi atum tamaya ma se a han en chuan a khong ei le ta ti chuan zana ariana tura pet ta zoka atuk zinga chuan chang thop them a pe a ke hi unau mi che pasari kan nia kan vai hring ei vek kan nia aswal ber chu I pasal nu hi ania ama chu zongang che atita a ti chuan rosela chu ni ruk chung zet chu akal akala chuti chung chuan hring ei nu paruk te chu atoka ani chuan thatakin an lo dong song vek boka ani sarina chuan amang an thu chu acham chuak le ta chu vele hmangai na lalpa farnu chu alo lang hlol maya ani chuan rosela kanu chua bo hlan hian local ro ti pa chuan asam phiar chu aron thak thla rosela chu akhai chhota chuta ei turte alo pe a chuta anu a hmu vele vamana ka fapa hmangai na lalpa ani wangin abulamin omtiro tia a tre hma lo chu sik turin an hrilta a rosela chuan hril ani ang chuan atia ma se chu hring ei nu chu a thinrim em wang chuan rosela chu ei tral atuma ma se afanu te chuan ati lui tral chuan chhuah san veka an vo boxia ani chuan le khathon ka zia kanga rosela hian ka thian nu hne na min vaken sakro se atita a rosela khong ei thla ke chuan le kha a hmu chuan a thin lung chu an na hle maya chumi keng chuan a chuak ta mun zola hian alo oma ama ang bok chuan alung oi lo na te chu a cham chuak le a chu vele hmangai na lalpa chu alo lang hlol maya ani chuan I hriat lo tur hriat chak tlat awangin hetiang din hmunah hian I lo ding ta ni hi aron tia chu nula khong ei thlak tak mai chuan alo hmu vele chuan a trap ta a thil ti awang chuan ngai dam adil na samaya ani chuan alo khongaya a hnena chuan I ti tur hi ngun takin ngai thlang che I kalkonga chuan thisen lui luang I hmuanga chuta chuan kunin I kutin tui chu I thalanga he crystal tui han moi je hi chu o heti ang reng renga moi tui hi kalo in ngai lo I tianga chuta tui nu bul mai I hmule anga chuta po chuan angai ang chen I ti le ang anuwa chuan huan pakhat thei tam tak omna I hmuanga a then chu lovin I eanga heng per thei te hi an vahan tui tak em heti ang reng renga per tui hi kala e ngai lo I ti le ang chumi zo chuan oven I hmuanga chu oven chuan a chhuna zanin chang a ur thina tu mai na chang ur te chu an lei ngai lova chulai mun I thlen huna chuan o heng chang te hi an vahan tui mel tak em heti ang chang hi kala e ngai lo reng reng tila a then te chu e ei don nia chumi hnuwa chuan luhna I hmuanga chulai chu wiril tram tak pahniin an lo vengang an hnena chuan chang I pe ve ve anga chumi zo in chung trop tak mai mom rilin na bo chuk na I lu tanga mun phia lala I phiat fai don nia in chunglam chhona kailon chan ve ve la chuan milian pahni I hmu bokanga an kianga ve ve chuan sasang bol hlo deuh deuh an lo danga chungte chu I phia fai sak don nia in chung I lu hnuwa chuan mui hmul zia na te bakche te le chem te te I hmuanga thil enge molala hrutle ang che chungte chu I ti zo hnuwa chuan valut la I le khaken chu kanu thian nu hnena chuan I va pedonia lut tura adu huna che chuan dokana bom te lo om chu la thutla I tlan chengal donia ka hrilang che I ti lo chuan damini chuak ngai lowang ti in a hrilta a rosela chuan hril ani wang chuan a tita a hring ei nu chuan le kha a chia lai chuan rosela chuan bom te chu la thuta anun na chan him tur chuan a thei to pin a tlan ta chiam maya hring ei nu chuan le khathon a chiar zo hnu chuan rosela ti in a han awa ma se chang tu reng om tak silova chuan phatsan nin a in threta chuta hmul ziana sakor bak chele chemte u chan som vek ro ati tuar maya andi chuan keini hi hmul ziana sakor bak chele chemte te kan ni chung zong khan engtik lai nge min hruk tlek ngai rosela lo kalamiron ti tlesin ti in an lo changa hring ei nu thin rim chuan kailon lo dol ro atile a
kailon chuan kailon kani chung zongin engtik lai nge min phia fai ngai alo ti le a hring ei nu chuan ti tak zet mai hian milian te u lo nor ke pop te u a han ti le a milian te la chuan milian kan ni chung zong hian engtik lai nge kan ei tur te min ti fai sak thin reng renga rosela chu alo kala miron ti fai sak vekasin tin an lo chang le a chu hring ei nu chu a thin a rim em maya in chung lu ka hne na chuan anung chunga phum turin a tia ui te chu asa ei turin a tia in chung bungrua te chu lo hal hlum turin le thei te chuan lo tlak tur te lui te chuan lo tlak hlum tir tur te na shila ari teng tung maya ma se an zawai me chuan rosela angil nei na chu an thria tringa wangin tinat an du lo vek mai ni chuti lai chuan rosela chu kal zela a topa chuan bom te a om te chu enge ti hriat a chak ta hle maya ti chuan a hong ta a chunga tang chuan no te lem tam em mai hian lo chuak ta a then an zaya a then an lama a then in rimoin lo tum boka an jinga chuan hlim em hian a om ve a ma se kal le a du huna chuan chung no te lem terok te chuan bom chunga lu le chu an du talova zan alo ni tamaya she om ti tak chuan a ma a ti thin ang bok chuan o mangaihna lalpa tin han cham le a chu vele a pasal chu lo lang ngala a hnena chuan o I hok dak na hi ila thi pui mayang ti in milem te chu bom chunga lu turin thu a peta a ti chuan rosela chu akal le zela a topa chuan a pasala nu hnena chuan him takin a wathleng ta a chu hring ei nui na lo hmu chuan mak ati hle maya hetianga iwan nei na wang hian ka fapa mangaihna lalpa hnena bat I nei ani hi ti in rosela khongai thlak tak mai chu ei tum le tamaya ma se a fanu te chuan nula khongai thlak lutuk mai I bom du chu aron hun sak to cha eng wangin nge ei idu tata an lo tia ani chuan a thalom ka fapa mangaihna lalpa chu pasala nei idu ani lom ni ani chuan heng mutbu paruk te lala a chunga savamul hlir vanno khatro atita rosela chu chuaka akal kal le tamaya alungei na thu bok chu a cham le ta a pasal alo lan le chuan thilom dan chu lo hrit le ta a pasal chu han chang tuma sawa terel pa hi alo lang ta ani chuan sawa zong zong te chu lo kala an hmul te chu ron thlak thau turin atita ti chuan mutbu paruka te chuan sawa hmul a hno khat ta veka hring ei hne na chuan a king let le ta ani chuan rosela chu a fapai na tanpui ani alo ti le a poni sela in chung lama chuan chhovin a fapa khoma chuan mattress paruk te chu da in a han siam saka chumini vek chuan a fapa chu Portugal lalfanu anei tir ta chuta rosela chu akova a fapa chuan nupui anei to thu a hrila an nu pakhum bula thing thi chunga khonwar pahnih keng turin atita rosela chuan a thu chu a zawm ta ma se hmangihna lalpa chuan anupui thar hnena chuan rosela chu khonwar keng reng thei ani to lo thu hrilin ken chok turin angena lalnu chuan khonwar chu a ken vele chuan lei chu alo in honga lalnu chu aron lem ta dai maya lalpa chu rosela nen chuan hlim takin a omle thei ta ni hring ei nui na lo hria chuan alu chunga a kut suin rosela fa chu alo piang tura ni lo ti in kut sui chu a phel le a ti chuan hmangaihna lalpa chu miro puite phum ani hma zonga kuang an nga na dawhkan chei moya chuan mithi ang mein amuta zar maya dar zong zong a khon rik tir chuwa mipui te chu engtin nge kan hmangaihna lalpa chu thi mai ni ti in a tra tir chuwa mai boka hring ei nui na lo hriat chuan chu engthom nge ni atia a fanu te chuan an una pa chu a thiam lo na wangin a thi thu an lo hrila hring ei nu chuan a hriat vele chuan a kut sui chu a phela engtin nge ka fapa chu thi a atia chutia soizo vele chuan rosela fa chu alo piang ta chu thu chu hring ei nu chuan a hriat vele alunga thisen luan lu na thisen jam chu apok ke a athita ti chuan hmangaihna lalpa chuan anupui le a farnu te chu hruaya hlim takin an omta ani top ta